ni tin I swanen ngai thatu zong zong te chibai vek ule tukina kan ngai thla khole tur chu enge I chwan lam ti ani don ani Jeremiah bung khat changli changa chang som tin lalpa thu ka hne na alo thlenga pum chunga ka siam ma che in ka sia che a chula ta I chwa ma po in ka se shang che a nam te hne na zol ne ya karwat to achati in tin ke chuan e lalpa pathian ngai te thu ka soi thiam lo no pang ka ni si a ka ti a lalpa ero chuan ka hne na heti hian ti a ka no pang ti su ka tir na che apiang hne na ikalanga thu ka pek che apiang I soi turani anma ni awangin lau su la chan chuak tur che in I hne na ka ome ti hilal pa thu chuak ani ti chuan lalpa chuan han bana ka a khoya tin lalpa chuan ka hne na ngai ro ika a ka thu te ka da ta ente nam te le lal ram chunga te pot chuak tur te chiat tur te ti che tur te pai tha tur te siam tha tur le din turin heminia hian ka da che ani ati a pathian in Jeremiah hne na chan ne siam ani a Israel te tan zol nei ni tura ruat le se shan ani ti asia tira chanchin lom tak avani em nangle ke po chan ne ya siam kan ni a ti pal thil thuwa khovela lo kan ni lo ani ti hi heleya hian ti turbik ne ya siam kan ni a chu kan ti tur chu hlen tura duan kan ni ma se Jeremiah chu chanchin lom tak chuan ati lom hau lo mai ama a in sita pathian ra man na chu atan asang lu tuk ni na sia ni kha hetiang che hian ke ni po ma ni in sitin pathian ra man na te kan tan sang lu tuk ni in kan chachina ma se hele pathian ko na chania isya chu nangman iti theinia isyat aya sang ani lo chuan pathian pek ani lo zo kani pathian chu pathian lian ani a min ko na po aro puya mishing te ngai twa na chu ate ema ma se pathian ngai twa na chu alianin azau ani min ko na po kan sak na mai ni lo ama kan mamo nge na hmuna ani chin Jeremiah chuan no pangmai kania thu po ka soi thiam lo ati a ma se ani na taka chuan khati lai khan puitling ani to a pathian in ti tura pek atan tling lowa in ti zia atarlan na zo kani keini po hetiang hian chuan lam shang kan vanei na sachin em nang enge I chuan lam ni vele ma se pathian chuan Jeremiah tling lowa in ti na kha apom hau lo tu ma hi ke ma ni mei chuan pathian ko na hlen tur hian kan tling tok lo renga ma se pathian ra man na a ama a kanin tuk lu chuan kan ti theina turin shiak min thi in a khongai na thil pek te min lo pe jok china kan chuan lam te hi apom shan lo ani voina hian pathian in hele ti tura pek se hlen turin tling lowin ti em acha itling lo renga chu wangin nangma chakna lawin ngat to lola ichak lo na po lo en to su ama chakna chau lo en la ama nen hele in tlan siak na hlen turin lalpan mal som chero se amen